Thomas te in lo langin nupui le ayaga instructor midung palian pui po an boykop mai a instructor chu Mark ni in Thomas nupui hi Lisa ani bawk. Mark chuan tukin zing chu ikhalbel soting ka hria ipian anal chhotul tut mai I itom tuk don ani hi ti in abemol mula pa ber Thomas po nupui le ayaga instructor e tursiamin a boy vut khop mai. Pu Thomas hian anu hi a kherin aduat viau ti a che dana trangin a hriat thei bawk. Mark chuan Thomas nupui chu a hnaken tel ani deuh bawk nen fet deuh takin a khoi deuh sek le ngala. Liza po hian a huat lo mel khop mai. Thomas chuan nupui le Mark e tur chu peifelin ole tuk thuan peifelani ta ron kil to ru le ti in an kowa. Nupui chuan itruan amuang thei lutuk ril tram lutukin ka insoi zoya a hreom ti in aphun hala. Mark po alo ril tram to khop mai. Thomas chu an ompui ang main an ngai ani ber mai. Thomas chuan e tur chu ron chopin hei hi kanupui mel tha le piannal tak tan chuan hei hi Mark nang po ti in e tur chu an chopa. Mark chuan bro alom ome ti in street boy ho kuti danvel chuan ti antuma. Thomas ero chuan alo ngai na lo khop mai. Nupui bok chu lo phun le in tinge itron hi amuang em mai le zing ma taka I tho pon ma taka tuk chuan a ei thei lo reng imak zo zai lutuk ti in a tho chuan ei lo zok chuan a pasal an kam khata. Thomas chuan ka ti palani e tuk danga chuan ma taka in ei man to ang ti in an changa. Nupui chuan nupui mel tha le piannal I mel phu lova tha min neya nang ang pasal chut lutuk nga reng ngai in siam thavia wong che ke anga mel tha le pian thiam hi I muto don lawani nga reng ngai thin su ti in an zil le a. Mark po chuan adik chi alom ti in alo tui ni ve bok. Thomas chuan kalal nu adik alom min tha thiam ro naktuk zenga trangin abu ang thap kalo ni to ang ti in a chom hlom nupui chu ngai dam adil mol mai. Nupui chuan a ei tur chu enin engthil nge I siam hi khonge voksarep ti in an ei tura chuan alalung oi lo le ta ngala vahan na satak em. Mark chuan nia voksarep ei achak omnen ti in alo tui ni vele bok. Thomas chuan voksarep hi risel na atan a that lo baka taksa a thau chi a siam na sa a lunglam tan po a thalo chu wang chuan ania tia a soizo ma chuan ke theidoma adom nupui chuan kan hria min mangai tak ani chuan tiang mai min ei tir su ti pa in a pasal rong bol sa chu chuata a pai ta mi mai a seilen na tur chung kwa chu a hriat khop mai. Thomas nupui hi Thomas chuan tinge khatia ei turi pai mai le a thlonin engma kan nei lawasin ei tur anti bor ba ngai lo ti in zaidam takin an hrila. Nupui chuan enga isoya ka du le ka pai vekang engwangin nge sa isiam lo te reng rang takin dora vakalla voksarep valei vadro ka du min pek theilo chuan ka mangai che min ti ve to su ti in atrong khum si mai. Thomas chuan ole ka va bazarang ti in nupui chapai chu a charmol mola anu chuan tuna kalngal ta che ti in an vin tuara. Thomas chuan ka thil ti me khi ka ti fai phot lo chuan ti fai tu tur dang an om hleinem nakina ka ti le tho angai dona lom ti in a changa. Nupui chuan ka kar kengla petrol ron thun ful nga lang che ti in ala hril le ta deuh dowa. Thomas chuan ole karon ti vekang itana lom na ka thoni ti in nupui chu mu zo antuma anu chuan alo du der lo le ngal. Thomas ithorim chelutuk ril tram den luaka pot ti in an pa hi a musita a chi lo chei ani ber mai. Thomas chuan ti pal lutuk tho phat atrangin sekrek khoin ka boya hano na hun tak ngial po ka nei lawani ti in a changa. Nupui chuan inin om itrong thei si ngoi rangin va bazar vat ro ti in an hril le a. Thomas suak tur chu nupui instructor chuan hei thrempa I chu adon tho chuan wakak ma ei tur min lo leive ta che ti in an hrila. Thomas chuan engthil nge nei ti in an zota C4 ania atolu tuklo
supplement thalut tukania min lo lei ngal o ti in an cha a Thomas chuan poisa min thon donem ti in an zota Mark chuan poisa ka nei hleinem min lo lei sak vela ti in an dila Thomas po chuan ole ka lo leiang ti in a changa Mark chuan energy drink emaw lo lei pala o ilo hole hun chuan ka lo zai don viau ni ti in thil dang ala cha ham mai vahan zak lo tak em Thomas la miril ru thangang ania anupui le a instructor cha ang lei tur chuan a chuak ta ani Liza pasal Thomas an chuak che chu Liza le mak bit meng azan lai tarui mai Liza chuan atopa katir chuak theile rame tuna chuan hun emaw ti chung chu chimboi tu kan nei to lo ho te ti in bedroom lam an pan ngal chat mai mak la chu tlangwal wak ro lai mi nupui po ko prelo nei lo mei chemol le lerh hiam buma emaw a rui thevel mai tan chuan serle sang vak om hek lo le mei chi an mol po le aram azawani maya ti chuan mi lep che pani chu khumdu pa exercise la tur chuan ruma anin zuilu ta khuma exer lak chu in fit a harvia wangle Liza le mak chu du to ka an khosak nu chuan mak chuan ti hian I pasal hriat lovin kan khosak dun zel ka beise in pa nen zan lama in cheve thina ni po in nuam ti mel lo pulo sham la a chan chu pasal nei lai inia ke ya lo khap ngot thei ani big si lo nuam ti angin lo om mi su o I pasalin ti hian min choma I pasal nen khum khata kan chom che a mei chewan nei berini ti in an hrila Liza la amol hum lo chau hi ani bera mak hian abum ne na sakher mai molpon zakher lo se azia de tur Liza chuan ka pasal hi ka hne ngoi to ani a zeilovin a fresh box silo a thaluam lutuk te hi kaning han thren ngot donila nangin na I nei mumal silo ke in ka nei box silo kong dang thazok dap angai ani ti in an hrila mak chuan thren kher angai hleinem ti hian min choma kanin stratu theih reng thowa anuam phian alom ma se I thren du chuan kanin nei nget ve anga apoi chuang lo ti in an changa Liza chuan in thren ngot ila kan pani chuan kanin enkol theilawang kan in le lo kan ro hi kanin sem vek anga ma se azat ve in sem chuan nom sakna tham ani don si lo ti in aboir khop mai mak chuan I thren ngamani ngat chuan ka enkol don che alom lungai ma che ti in an hrila Liza chuan yaga instructor ve mai ni ya I ruina man po I thok chuak thei manglawani kemin enkol chu angai na a omlo kan ra thei don lutuk kong khat chu a om ti in an hrila mak chuan engchi ange ti in an zota Liza chuan ka pasal hian life insurance policy lam hi a boipui khop mai tuna hian zan khat mit chin lo tok palta se million somvel aluman dong tur ka nei min hmangai ema engkim ka hmingin na da vek kan ro kan engkim hi thipalta se ka ta vek turani chu wang chuan ka pasal hi thatila nuam satakin millionaire ni in kan khosadun thei to ang ti in an hrila mak chuan chu tiangot police min man chuakanga kan chan a thalo zo kang ti in an changa Liza chuan ama that turin hitman kan roi mai don alom ruah man na fel fai tak kan ina arei to tu man min hra chuak lawang ti in an hrila mak chuan mi tha em chu du chi lo ma se Liza a hausak don ema wangin a nar phal bik lova a pasal Thomas tha chu an tumta ani Liza lo langin mi pakhat kar tuk ver akika chupa chuan dar thalang chu ti thla in Liza chuan teng ini em ti in an zota chupa chuan o ni e lo lut ro ti in a changa Liza chu lutin motor hung si ta hian camera income a om ran bok teng chuan nangma emni min ron petu kha ti in an lo zota Liza chuan o ni e ka pasal tha ka duani ti in an hrila teng chuan engwangin mo ti in an lo zota Liza chuan ka hmangai lawani ba ka hmangai dang ka nei ti in an hrila teng anuina sakhop mai
liza chuan a thi lo chuan a boi thlak thi se aluman million som chuang kala don bok ti in an hrila teng chuan dollar singa ka in chiara azat ve min pe anga na zo ani huna adang min pele ang ti in an hrila liza chuan an address su pe in tlaidar lia I hmu theiang tia hrilin apasal ama mangai em tu chu tul tha mang ruain tha atum ta ani tlailam darli ania Thomas lo langin zanria turbolin aboi khop mai anupui ero inti thovengin ayaga instructor nen anlenga an kongka chu anron kick dap mai tu tak niang mo tlailam darli le minute tlem te ani to sia kongkhar chu panin an honga abei lo dawin police pahni officer Andrew le Smith ni in chunglu andila Thomas chuan lo lut ru ti in chunga chuan an luta a in leng te chu tu dang an lo ni hau lo mai anupuin ama thatu tura aroi teng nia in chalkha police alo ni reng mai tual thattua in soin mi tha tum ho officer Andrew nen hian an vai thina aruka thokin nunna tam tak an chan to a misual po an manual to ani officer Andrew chuan adupui ruam manna chu Thomas a hril ta ngau mai Thomas chuan rin mai harsa avati tak em Officer Smith chuan ni erin mai po a harsa ang ni masala ruwa manna kan neya thi angin ilanganga inupui ron hovele I hrathiam mayang ti in an hrilta ani Officer Andrew chuan Thomas nupui chu kholin rang takin in ina lo hovat ro ipasal chunga thil thalo tak athleng ti in an hrila liza chu ron ho in an in a hnok nuai mai arua manna athleng dik ni nge in angaya lem achang pa bawk officer chuan kapi ipasal hi tha ania poi ka ti pui khop mai che ti in an hrila Lisa atrap der chia mai ka engkim maniasin kanunna ka khowelasin darli borvel khanim ni officer an tha ti in an zota officer chuan kha lawm ka hriat du aruang po mulovin athia ipom hala keni chuan ipasal thatu tur iroi khan kan mandai thei to che ma se ipasal hian a mangai em che a tuna chuan ini na diktak a hreto ang ti in Thomas le officer Smith chu a ko chuka Lisa in soifi atum na sakher mai ni masela Smith chuan Lisa in abiak lai kha entirin Lisa chu an mana Lisa chuan ngai dam dilin Thomas engemotal soiro khongain min chuatiro ti in angen loma Lisa an throi bo tur chu Thomas chuan awin Lisa chuan be sei nei tawin atrong alo changa Thomas chuan tan ina chuan voksarep an me ngai lo tia hrilin Lisa chu an manta ani mani pasal telu mandu luata wangin a pasal tha atuma bialpa nein a uire chamchi bok ni masala bisuak sol ho van nei na hian top chin anei tho thin